Janet Jackson, Famta, King of Pop, Michael Jackson-a farnu leh Wissam Al-Mana, Qatari businessman hi kum ruk dawn an innei hman. Hnam, sakhua leh kumah an danglam viau chung hian an innei a, fapa an nei a ni. A pasal vang hian Janet Jackson hian a sakhuana chu Islam-ah a thlak phah hial bawk. Anih chuan an inneih hnuin engtin nge an awm zel tak? Engvangin nge an inthen? Vawiinah an fapa hian eng an lan dan nge a put tak? Video hi a tawp thlengin a chhan hre turin i lo en dawn nia. Janet Demita Joy Jackson hi May ni 16, kum 1966 khan Garg, Indiana, USA-ah chhungkaw ropui tak Jackson family-ah a piang a. Jackson unau zingah a naupang ber a ni. Music-in a hual velna kara seilian a ni angin Janet hian zai leh lamah kum naupang te ni atangin a tui chho nghal. A pa Joseph Jackson chuan Jackson 5 chu a din a, a nu Katherine Jackson pawhin theihtawpin an fate hi a lo support ve bawk. Janet Jackson naupan lai hun hi a unaute larna hian a hneh em em a, a bik takin a nuṭapa Michael Jackson-a larna hian chhungkaw hming thang tak hnuaia seilian a ni chungin Janet hian ama kawng ngei a zawh ve ta a. Fellow La Guardia High School Music and Art, New York City-ah a kal a. Hetah hian a thiamna chu ta thiamin a hmalam hun hlawhtlinna atan bul a tan a ni. Kum 1982 khan Janet Jackson hian a album hmasa ber After Herself chu a tlangzarh a, mimal angin a career chu tan a ni. A ti tha viau chungin a album pathumna Control, kum 1986 ah erawh music khawvelah chuan a rawn langsar ta hle. Control hian Janet-i nihna thar chu a rawn tarlang. A hma aia mahni inring tawk leh intodelh zawkin a siam a ni. Mite fak ka hlawh nasa em em a, ka album ka hralh tha hle bawk, a ti. He hlawhtlinna kawng zawh chho hian album dawt leh Rhythm Nation 1814 chu kum 1989 a tlangzarh a, tin chu bakah Janet kum 1993 a album tihchhuah leh hian a nihna chu superstar dik takah a rawn hlang kai. Music khawvela a zin kawng bakah hian acting, film chan lamah pawh a thawh hlawk hle. A film chan thiamna, a acting skills chu Poetic Justice film kum 1993 a tihchhuah kan hmu. Tin hei bakah hian The Nutty Professor 2 leh The Klumps 2000 a mi ah nen. Janet Jackson hi live leh music video ah huang chin pela a chet avang hian hriat a hlawh leh zual. Hei vang hian incheina fashion lamah pawh mite tihhmuhtu angin a lar phah hle bawk. Music industry-a a thawh hlawk em avang hian award pawh a dawn tam phah hle. Chung zingah chuan Grammy Award leh Billboard Music Award te a tel. Janet Jackson hi kum 18 a niin a rukin James DeBarge nen an innei a. Nimahsela an inneihna hi November kum 1985 khan a tawp a ni. Kum 1987 khan dancer, songwriter leh director Rene Elzando Junior nen an inngaizawng leh a. March ni 31, kum 1991 khan an innei a ni. Mahse an inthen leh hnu January kum 1999 ah chauh an thuruk hi an puang zar a ni. Janet hian music producer, rapper leh songwriter Jermaine Dupri chu kum 22 atanga kum 24 chhung khan a date leh bawk. Entertainment khawvela Janet-in mi a date nual tawh hnuah a upat hnuin thil a thlak danglam hian awmzia a nei awm e. He legend hian a pasal pathumna tur Qatari billionaire businessman Wissam Al Mana chu kum 2010 khan Dubai hotel hawnna a tawng. An titi dunna atangin an inpawh chho va, rang takin inzawmna an nei nghal. Janet hi Wissam-a lan dan leh leadership tha tak a neihna hian a hip hle. Wissam hi Janet-i duhawmna, finna leh vantlang hmaa a nun dan hian a hip ve leh bawk. Hei hian an inzawmna bul tanna chu a rawn siam nghal. Khatih hun lai khan kum 44 upa a ni a, a pasal la ni mai tur hi kum 35 a ni thung. Anih chuan tunge a mipa hmangaih hi a nih chiah? Wissam Al-Manna, Sam anga hriat hi Doha, Qatar-ah piang a, January ni khat kum 1975 ah kum hnih chauha upa niin a chhungte chu London-ah an insawn a, hetah hian a sei lian a ni. London-a a awm chhung hian fashion leh style hrang hrangah te a tui chho ta hle a. Kum 14 upa niin Wissam hi London-a Kings Road fashion dawr hrang hrangah te a thawk a, part-time job chu dawr hrang hrangah hmu a ni. London-a high school a zawh hnuin Wissam hi USA-a university a kal chhunzawm leh George Washington University-ah bachelor degree a zir a ni. Undergraduate zirna a zawh hnuin London-ah kir lehin London School of Economics-ah MBA program atan a inziak lut leh. A zirna a zawh fel hnuin Wissam hi an chhungkaw company-ah a thawh chhunzawm leh a, Almana Group-ah. Vawiinah chuan he company-ah hian nihna sang tak Executive Director hna a chelh tawh. Almana Group hian luxury brand leh dawr hrang hrang khawvel pumah an nei a ni. Chung zingah chuan Hermes, Giorgio Armani, Balenciaga, Roberto Cavalli, Dolce leh Gabbana te a tel a ni. A career-a a hlawhtling viau tawh chungin Queen of Pop nena an inngaihzawnna chu a lar ta hle a, hei hian mite ngaihven a hlawhtir bawk. Janet leh Wissam hi hmun tin deuh thuah hmuh an ni a, party na te an kal dun a, yacht lawngah hun an hmang a, an bazar dun bawk. An inngaihzawnna chu a ngheh hmelin a romantic hmel khawp mai. An pahniha an inzawmna hi a ngheh em avangin Janet Jackson nunah danglamna a thlen nasa hle bawk. London-ah a insawn a, a style sexy tak a larna chu a bansan vek bawk. Islam sakhua a inleh phah hial. An pahnih hian an inhual a, kum 2020 khan an innei a ni. An inneih ceremony atana an senso dollar maktaduai 20 chu thla khat chhung teh meuh mipuite sawi zui leh ngaihven a hlawh. Amaherawh chu February kum 2023 ah Janet hian khawvel chu a rawn thawng ta hle a, Wissam nen mi hriat lovin kum 2020 khan an innei tih a rawn puang a ni. A tirah Janet hian Wissam-a inchei dan style ang hian inchei ve a tum a, Arab tawng zir bakah Musulman anga inchei ang ten. April kum 2016 khan chhungkaw din tura an ruahman dan an rawn puang zar a, hei hian Janet-i tur neih hun tur chu a thlak danglam phah. Thla tam vak lo liam hnuah a rai tih chu hriat zui a ni. January ni thum kum 2017 khan an fapa hmasa ber Aisa chu an nei ta. Hetih lai hian Janet-i chu kum 50 upa a ni tawh. Wissam hian Janet-i chu Muslim dan khirh tak anga nung turin a duh a, chu chu Janet-i hi mipui vantlang hmaah a inlan thei lo vanga naute hnute hnek hun laiin an inchhuahsan phal loh a ni bawk. Janet leh Wissam inkara an hnam dan hi an fapa pian hnuah chuan a hnawk ta hle a, a chhan chu an lo pian chhuahna chhungkua te a inan lo em vang a ni. April kum 2017 khan Janet-i hian Wissam-a a then thu a rawn puang ta thut mai a, hei hian mi zawng zawng chu a rawn thawng khawp mai. An fapa chu thla thum chauha upa a la ni si a. Report atanga lan danin Wissam hian Janet-i hi a rai lai chang tawhin a thuhnuaiah a dah sa tawh a ni. A rai lai hma chang hauhin a thawmhnaw hak tur leh concert na a chet tlat dan tur thlengin a indik hmasa vek thin. Hmangaihna thawnthu a tawp dan lungchhiat thlak tak a ni. Janet leh Wissam hian an fapa chu. Enkawl ve ve turin thutlukna an siam a, mahse hnuah Janet hian enkawl law law tur chuan a ti ta a ni. Wissam hi a lawm lo hle. Report in a tarlan danin Aisha a bula awm avanga ngaihsak ngai chu a lungawi lo phah hle. Source in ET a hrilh danin Janet hian a fapa Aisha Wissam-a hnena dah chu a hlauthawng deuh a. A chhan chu an inkarah thununna leh tawngkam tha lo tak tak a lo tawn tawh vang a ni. Thil pakhat Wissam leh Jackson-in remtih an nei a, chu chu Aisha nun mi hriata puanzar lo a ni. Kum 2017 khan Janet hian Father's Day-ah Aisha cute tak mai thlalak a post a. Mi tam tak chuan a fapa duhawmzia ngawt chu an sawi a ni. Hemi hnu tang hi chuan Aisa hi social media a inlan leh tawh lo. Tunah chuan Aisa hi kum sarih a upa a ni ve tawh a. Janet hian an chhungkaw music talent chu a chhawm ve mai thei a ni, a ti. Kum hnih chauha upa ni atangin music chu a ngaina em em nghal a, classical music chu a ngaina bik a ni. Music instrument pali, violin leh drums, guitar leh piano te a tum thiam a ni. Janet chuan Aisha hian a unaupa King of Pop, Michael Jackson chu a hriatchhuah tir tih a sawi a, Michael Jackson a lam dan angin a lam thin tih a sawi bawk. Aisha hian a putea hniak a rawn zui vein i ring em? Comment lamah min lo hriattir ve dawn nia. Tun tum atan chuan khati zawng kha a ni e.